Engtin emaw ni khan i hmeltha tih ang te kha ti khan an lo ti sep sep a, a ka lai thin khawp a. Chuanin class room ah class ka lak lai te khan khati hun lai chuan mobile phone hi la awm lo a ni. Class kan la hetah tlar hnung lampang deuh atang khan camera kha ten a de zawk zawk thin a ni. Dawrah te khan kan inleng hin lo kal a, hei hi hmeltha hi ka dawr a ni em hin rawn tia, ka nu kha dawr kha ka nghahpui ve thin a ni ka tih hun lai khan a chang chuan keimah kha ka lo awm thin a. Ih mahse min hriat lem lo kha chuan ah ni lo te kha ka tia chhan chu hei hmel tha deuh kha hmuh an rawn tum anga an hmuh ang kha an duh ang khan ni leh si lo ang tih ka hlau khan a ni lo te kha ka lo tia te khan an kal ve leh mai thin a. Ih tikhan engtin lehkha te uluk deuh a thleh maw hei origami Japanese origami ang tia thleh neuh neuh ang chi kha sawma khan min rawn pe a ni. Khatah khan engtin nge ka hriat chu ka hre chiah lo va, hei eng emawni ka hla tur lampang a ni tih hriatna kha ka nei a ni chu. Tichuanin ih ka keng phei a bedroom ah khan lo en rawh lo chhiar rawh kha a ti nge ka chiang chiah tawh lo mahse hei chhiar tum khan tikhan lehkha chu uluk taka ih inthlep a nih vang khan hawn neuh neuh kha a ngai tikhan kan hawng neuh neuh a kan tih khan hei hmeltha tih leh Hawi lo par tih kha ka zu hmu a, awi ti hian ka khar leh nghal a. Hawi lo par mawi duh ten ka kuang kuah nang che.